มาเบียกระทนทุดาโคมจันเนลมินโลงไอทักสักถินตูเตอามาสาอินจีบายกันรอนบุกเลเวกเซวอันนี้เปียลรัลกงคาร์ปัสสัลทราตายเตะบุงซาสมเลปัสสารีนะเจียกตูอาร์ตีเฮาเซลสายคุมคนละมาส่วนทั้งใจส่วนปวนกบเขาปาโคชูจูหันทีร์กวลินเองอ่างตายเตะปอขานมินเหลาชันสัวเคร์ซุนี่ข้อทางนิสารุมรุดไม่หน่วยส่วนตีนอ่างไอตัวนักลดิ้งตักไม่ชัวกอมวังอินช่วงละมาละอัปสัลนิตาสายเหลาทั้งอะไรอุปหัวส่วนจูอันบิรเลตลุดตัวอาตายเฟอันไปละลูกทั้งละมาส่วนอลวงดัววกเลอาร์เตส่วนอันดุโตกัตลานินอันรุยนิเงยตัวรันได้หิมลายอันบกเล่ลมไปอาช่วงเตโรเบสในตะกันในตีร์อันนิปกะเองหมดเซนะชอร์นัทในบกมาเซมีจานีบักโลชัวเอโรอันงาเตเจียมรันเลมโลอันวังขัวละจุลรูปไม่ชัวนะมัวตายเตละจูรอนลังเลไม่ตัวรังไงน่าอันในทัดอะไรไม่ปกะอาฟาเตบวยปุยหุ่นทอละในไงเหล่าส่วนอาลุงเล่นนัตัวตั้มตักอาชอกเล่าจอกจูอารมณ์จอกถิ่นเล่อันนี้ตุนมาอาเทนอินะเงยไม่ตายเตะอาหันลุดเล่จูอารูกตักส่วนมักตีอินอาทวมเตจูอาหันหัดเฟล่าอาเทนอินนูปิวันซีกิปอส่วนอาเลาเทกน่าสเวกเฮร์ไม่กันูเฮ้ยมีขวลกันเนียนีอาเทนอินนูลาอินอาหันตีปอชวนอาช่างเขาลฟะตายเตจูอาเมลวังเร่งไม่เรียดตัวน่าในทัดินอาอินเรียมาเซอาเรชวกไม่ไทยบอกซีโลจุดที่ตายเตะอาหันอินหาเฟลตากาชวนสมมุนบังแหงชวนหันทุดารินอาเทนอินนูละกายปอชวนอารอนเมลเลเจ้าทีนะจุดตาอาเทนอินนูชวนคอยคมีเงอินี่เลอาหันตียจุดที่ไล่ชวนเดงีเอโรอินมุนโลฮอลไฟซุงอินตีรอเฮอิริลตรามังเอตีนปัทังละมาชิรีอาบันเอซุมอันบุญคอมไรจุดตายเตะจุอาหันกอมัวตายเตะปอชวนอาเทนอินนูโซนัจุหันช่างอินลำโซลขัวกันนี่อินขัวฮิฟาร์โซลเอ็มนิคาตีอินอาหันโซดเล่นเวทุงอาเทนอินนูชวนโอนี่ตุนอังวาสันลาคุณลายอาเองตีอารอนสินเตะลัดเงียโมอินนี่เลยอาหันตีเลบ่าวตายเตะชวนนี่เกยนี่ขัวฮิกันเซดลักอามาเดวะกันจับจาร์มาเรียวานี่ฮิโมอินลัลฟานุเมลทัดทูอินกันขัวเท่งรอนทั้งตาจูกันลัลฟาปาอินริมเวชินาจักเดวะกันรอนกัลปุยนี่ฮิโมอาหันตีชวนจุดที่อาลูนิโมจุดที่นิสีเองติเสียลัลอินเอโมคอนบอลอินเอโมอินปันโลจุนี่อาหันตีชวนตายเตะชวนนุยหักจงชวนจุดที่ยังส่งกันเบยใส่รันโลกันลัลฟาปาละจุดที่ยังมีอันนี้เลมโลบกเนเฮตียงอัดเห็นหินวมกันติมาโซเกอาหันตียอันริลรูปุนมังตัวอมอังจูอาเห็นอินนูปอชวนอาเรทียมงาลรวกจุตาอันนี้ตักจูอันนี้เลตุงมิงเลอาหันตีเลขวลกุ้งกันนี่ตีนตายเตะปอชวนอาเลาช่างเลวัตจุตาคงอินข้อแทงหันชวนเวลไปอินลัลเนนกันหันแทงเวพอตังตีนอาชวกสุยตังหาละอาเทียนเตละเทนอมลกอาเทงเวบกอันนี้อวังอินอันนี้จุโซมินลัลอินลำจุอันปันตังหาละอันขวาจุอเตเลมลวินปัสสัลทราอินปออันมุนวลเงียลัลอินปอจุอาเลียนทรักเฮระไม่ตายเตียมิท่าหุ่นกัลตัวอันโหนชัวซานข้าอารอนลังอวรไม่จูลัลอินเงียจังชวนเรียมติตักินอาจานินอาชวกนาอันนี้ขโมลัลอินก็ตันเห็นตากาชวนนางมาหันควยรอสายหิงละวัจุหันตีนอันนี้ปอชวนเรียหันเลมลวินลัลลูกาจูอากายชาวเวงาลไม่บก
in chung lama chuan thawma thalai lai viau mai sai hing lova chuan o han thian khar kharin thawma re deuh lai chuan lal in a loi lu chu han dila rang taka tlang au pa ron tek chuak ngal zatin lal in chunga chuan an in sui luta lal pa chuan ngun taka lo thekin thutna tur te chu alo ko hmua char lama lal fanu pathum ngot chuan puan bu lo vongin an ni ho po chuan an ron thlek ve ha mai hloma chuta lal pa chuan khoilam mi nge in ni le a han ti chura sai hing lawa chuan dam dap mai hian lamzol khomi te kan ni e lo ti ngal vatin lal pa chuan ka khua hi engwanga ron loi nge in ni tun ang wa san lak na tu lai le ngalin rin hlel na mit menga mel run chung chuan a han ti le tai te chuan ni e ke ni khua hi kan chet la ka ma dewa kan chap char ma dewa ni hi mo i kho thleng po anuam hle mai kan lo hriat ang ai ma in i khua la alian e a han ti chuan tlemin lalpa mit meng po chu anel om ve ta deve chuta tai te chuan han soi chun zom le in an soi lal fanu tlang tin thang meu chu mit nge ya mu chakin hlate khua tangin kan ron sin wang mai ani hi in huat thu em kan soi long chu mo a han ti le ta ka chuan lalpa chuan alo ni mo han ti in a fanu te la a chuang ve bok nen an ming than zia tai te an a han soi lang zau chuan a ti lom zual hle nge a chuta alo ni mo chu ka fanu te in lo hre ve chu awa mak dai ve mo chu tiang em tur zong an ni lo ve nui huwa chung chuan a han ti a tum thanga chuan ni e hei kan ron lut ve roi mai ni a ma se lal hne na in hriat tir ma sak lo chu ti in ilal in kan ron kai ni hi alo ti ve boka lal pa chuan a tha e in du phot zong in ka khua hian in cham theiang a mai ro chu ka du lo zong in khosa lo ula so char lama so ka fanu te chu an om so in du le an mel te chu wa mu ve hrim to tin a fanu te chuang ru zet chung chuan a han ko mu sui ngala an ni po chuan rem changa la in kom char lama nula puan ta lai chu an wa thu chil sui ve ngal zata kol hok kholama chuan lalnu nguri farhin thang lian a po apum ruwa alian ve to in tuna zong tlangwal tia chal ngam hial alo ni ve to zolbu po loi ve to in lalpa in a hril ngun em sa hnubi zui dante ral bei dan engkim mai chu azir na sa in mani to ka ram hnuaila angai na ngiange tuna zong tlangwal satlia ngot zong ani to haulo a mela a chelovin chun tur nu mel thatak anei bok ne ril rulamero apa lama kal hlau thungin mi chapovero ani hau lova aril ruin apa fa pa tai te kha a thei hil ngai hau lova nau panglei kang ve to tak ani nu abo ta dai kha ani a ma se a mele engki ma khechiang manin tai te chu angai thin kher mai amai ro chu angai tuana abuai ve thin hle maya hetia an lo lei kan tang nu hian an in chung khur hi anom lo chang a om ta fo mai anu chong pui fa te pathum hi unau dik tak ang che in en thin ma se azil haw ve na thinero anu chong pui chuan alom tlat lo maya ram hnuai a hruai chang la in zila tok fowa chong khu mala in ram hnuai wa chu nuama ti in a chuak tur chu angen ve zia mai boxia a hruai le nge thina ma se chu hawa to na ani le zia loisi chu tiang te ani ta ka chuan ram lama po a hruai thadu ta chia lova apa la in anu chong pui thu soi chu aring zong nge ni doni ama zokin zil hawa tok le thina ma se thiam thu engma a soi ngai lo chung ko in ngei theina tur chuan tora tul le tor mai chu adu zok thina ni
au tai tia bo ta la kha chen zong to bok ma se a chin reng riat an nei lova thang lian a chu atlom la in tai te chu a thi emo adam emo engma riat hau lo ngot mai chu angai thiam theilo hun rem changa au tai te zong tura chua ve ngei chu atum ru thin hle a ma se an chung kwa chu lam reng soi khatin tuna phei chuan tai te ming soi rik po ani tangai lova au tai te te in chu atlo le zau thina amit tha chu ina a chen hun lai te chu ron lang uai uain khatiang taka fel le pasal tha u nei kha lom thinin a thian te zinga po a chuang thin hle mai kha ania ma se rei po an khua an la om ma a chin reng rian sui tur om hau lova abo ta dai mai chu atuar thiam lovin hun rei fe mai chu anuna khoi boi hle mai nge nge a ma se nau pang tanana na chu nun pa ngai ron nei le in a thin lung chung a vong reng chung chuan a lo sei len pui ta hial reng ani tai te te po lal fanu te an han thut chil ta ka chuan tlangwang mel tha tak tak te chu lal fanu te po chuan an lo be chebik lo abik takin tlangwal phan chang lam to khwal kunga chuan an mi tala hle maya chu tiang taka mel tha chu an wangin tun ma deuh an tlei rol chua hlim khan mi khwal pakhat mel tha em em mai an lo mu to ma se an khuaria chu apa in a phal lowa wangin mu zui tur le a chin reng rian zui tur om hau lovin a khuang cher bo mak maya an mule chakin an thiam le an thei angin a chin te chu han ngai ven ve thin ma se khriatero an nei chun zom hau lo kha ania tai te te an ho tak nu chuan lal fanu te chuan han soi hovin man an tlei rol laia an mi khwal mel thamu kha an khe chuak wara kha pa kha ani thei mai ngem tin an nui ara mai hloma ma se chu zong an ma ni ngei po chuan an ring chia bik lovani lal in atanga tai te te chuak ta po chuan khwa te chu han chuan le in zan lama leng le tura an in tiam angin aruk tak chuan an lom ru ang reng hle maya khang lal fanu te la khan an be chelovin kom la an nuam phian mai nen an lom ve hle maya zan ria bar alo hun don nai ta ka chuan an thlen in lampan chuan an ho ve le ta zan ri an bar lai chuan a thlen in nu van si ki chuan tai tia mel kal chung chuan man deuh khan kan khua hi iron dai lu to lo mo aron ti chuak hlol maya tai tia chome hop lai po chuan a ti bo teu kheramai chu nu chu a hriat na a thare hle mai a ti ru rau rawa chuta ka va hello ve o ka tum khat aron zin na ni e a han tia pi van si ki chuan ani tak mo tun ma deuh khan tlangwan mel thaset mai hi aron thleng to ma se engma a soi du lova ama ming le an khua tak nial po a soi du si lo kha kan lal pa chuan kan khua cham rm ti sak talovani kha ka khongai khop mai a han ti chu amit menga po chuan a thu soi chuan a ngong hle ti po a lang rek mai chuta voi khat ma a chan chin le a mel mu le rian sui kan nei to lo ne eng tin tak om se lang mo khoi mo lai te hian a lo tlu hlum rek mai ngem ti in ka ngai tua fo thin a han ti zuai raya tai te chuan khai chu tiang i mel khiat po ni lo wa wang chuan in ti lungai te su khai eng e ma ti big nang mo mi pa te zong ngai tom kan ni hleinem han ti in dengi po chuan ni e kanu hi zong in ngai tua vak hi a ching khopa lo ti ve pokin zan ria te puar taka an bar kham nu chuan zan lama lal in a loi tum chuan tai te po chu a chuak zui ta thuaya an thian ho chuan zolbu ka chuan loin tlangwal ho po an lo wana mun a hnai pok nen ria chilan om khan lem lo poka zolbu ka chuan an lo om thap to chu
tia khual wal pathum ngot mai an han nei chu khual buan an chakin an rik pui nak hloma wal upa po chuan tlang wal ho tu soi chu alo hriat ve pa ka an chet phunga po chuan a hre thiam mai bok ne chuta ole hei khual wal kan nei ti zong kan hre theu ome kan lo ti thin dan angin zan in chu khual buan kan nei aniang chu amai ro chu nula run sang te han kai phot ta ula ma se tin har lo ula a tha ange a han tilang langa nula run kai tur chuana tlangwal ho chu an chuak ta zunga tai te pathum chu ron ngai ven tu le len puya som tu an nei lem lo wa wangin tuma ngai sak big lo chuan an lal fanu te rim tur chuan an chuak zui ve ta ngala lal fanu te nen an han in kom chu lal fanu te po chuan tai te chu kom nuam an ti in an ni ho set zong an chapo lovin eng ang mi nge an nia kho khata mi kho sa thei fa nge an nia vengkel tila in nam nok ve tak an ni nge tila tai te chuan kam khat ma in an larik pui hau lova darlal pui big chu an soilar ani deu maya alai zon te po chu an mel tha in koman nuam kher mai sailo lal fanu an ni ti po oi om lo hial khopin tai te ho po chu an kom hlimin an ti po arwal tlangang mai chuta sai nging lawa chuan nak tu lam enge tho sai in relang a han ti chuan tun lai chu kan puan bu kan ngor tlang khop maya kan vong le ang chu kan lo ti maya sin nang ni zok enge ti zai in rel don le han ti la mi khwal tan na han tho ve via wa ngai ran lo ti in an nui har mai loma tai te chuan adik khop mai ma se kan thlen in ten lawan lawat zo ve si lova kan pui ve aniang chu ti in alo chang wata darlal pui chuan oi chu tiang te zong a chi nang an la zo ve em ang chu in chaw lu tu kanga sin ran ngo zonga chuakin na in tho bo dai te chuan a chi nang han ti in tum thanga chuan ani viau mai ma se an thok mo ve hlom sia tlangwal zok lo oma tarle mei chen ha thok lo nga ngot zong a za po za tha ka lo mole a lo ti ve poka darlal pui lai zon nu siding liani chuan oi in vamak angreng ve lo ti ve in chulam chu an soi zui ta lem lova thu dang soin an in kom hlim hle mai lal le upa te po chuan an hlim thom chu an lo hre ve renga lal pa le lal nu te po chuan makan ti angreng hle maya chu tiang taka an fanu te hlim nui ri chu khwalwal an lo loi ni khwa in an la hrengai haulo zan po chu arei ve zela leng not ar an ron khwan tan ta ka chuan sai hing lawa chuan khonge kan watin ve to nge in puan ta in mit te po a kham ve bok om sia ti in an tho sui ta ngala oi ala ma em hi mo ho po chu in wa chak to om bok ve mo han ti in an ho tur chu an ui ruang reng hle maya tai te chuan chak thu a zong in bula om tluka chak om nang mo nin om khopin kan leng palang ti kan hlau zo kan hi lo ti ve in kham lo tak chuan an trin sui ta an in leng te an chua fel ta ka chuan nu ber chuan a fanu te churon pan hnai vatin in leng te chu eng ang mi nge an ni a kha in valim dar ve ti in aron ngai ven ngal thuaya siding liani chuan oi an lom om hlomin fiam thula an du na ro eng ang mi nge ti zong eng ma min kam thot box si lova khriat reng kan nei lo mai ma se komero an nuamin mi chapo an ni lo po ani ma na le chu tiang lam reng soyan nei hau lo a han ti chuan lal nu chuan makati in e khai awa mak bok ve mo khodang mi ron leng tela in chunga an ron lu phata tangin eng ang mi le eng tianga khosa nge an ni la
kan zo po ngai hau lovin kan rengal zung zung ani ngaya an wa mak bok tak ve mole nak tu ka an lo len le huna kan lo chian aniang chu tin mudzai an rel zui tangala tai te po muang chang lo chuan zolbuk chu loi lut ngalin khotwal tlangwal te po chuan zolbuk an lo chuang kai ve sap hloma an khua alien boka tlangwal la an tha hnem ngang mai an pumrua po a tha hlom hle maya sa hing lawale tum thanga po pawan tlang tak ni in tai te hian in buan le engkim maya zirtir thina wangin an tha po an tipungin in buan la an thiam pha na roe mani thamil puizong hu phur reng an nei bik to hau lovani zolbuk meilum po kumbi tamle patling ho bakin an hnai thapei meulo tai te thian ho po bangkil lama adai nuam lai zong in thut munan rema tlangwal leng ho an han kim tak deuh nu chuan wal upa choron tho chuakin khaile kan khwal wal te kha nula te in rim nuam bok emo chule kan lal fanu te hi an mel tha in an fel te ania chin to kero in hrethiam tura ngaila an lo thang thui ta deuh po aniange mi khwal kan chat lak tamang lo chu ani deuh beramai lal ro pui tak tak fa pa te po an in sul pel zut reng to mai ani in khwa chu in za in chal ve mo a han tilang langa amai ro chu chan na zong aum lem lo chuta wal upa bok chuan khaile kan khwa in kan lo ti thin dan pa nga in khwal buan kan nei don ania kan tlang wal te la zo kai per te ang main an per au mai hloma buan tham la khwal wala kan mu zo me ulo chu ani ber mai ne nang ni khote phei zong be se sang lem lo na in kan the chuwa ngai lem lo te in zirnan po a tha lo mole tunge ron pen chuang ma saber don le a han ti zui lau lawa an khwa tang rengin an ngai ne phle ti chu an walu pakam liam dana chuan a chiang khel khol kher mai tum thangat lom la chu eng kho soi set lo chuan ron pen chuak zui ngalin buan tual chu an kian zau ngal sot hloma walu pa chuan a tha e muang lian nang han buan phot ta che a han ti chuan bobel lam hnaya tang chuan palian zet mai le mum tung mai choron pen chuakin tum thanga chuan atiat lo ang reng hle mai ma se an walu patong thla dan khan a khei riau maya tum thanga chuan tuma hu phur reng anei bik lo thu dang soi zui to lo chuan walu pa chuan khaile tan ru le a han ti ngal tong maya an ni pahni po chu an tang dun ngang mai le zolbuk chuat te chu an tran lang na lama chuan an rap tom ton to maya ma se an rin ai takin tum thanga chuan a chai thei tlat mai rei fe an han in nor nu po chuan a kang zok an om mai thei lova amai ro chu pumrua an in khan lo bok nen rei fe nuwa chuan tum thanga chu a kang ta duai mai thoma tha in chuat per thom nen tlangwal ho chu an ri hul maya tai te po chuan a lo bi ngunin a thian pa tan chuan han hne chi ni in a helova thiam na lama tualwal chuan tum thanga chu khan lo ma se tha nei hle maya a thian pa chuan a hne lo aring sa reng ani a thong ni na po chuan eng ruai ang lovin tualwal chuan tum thanga chu a vor thei em lo ti chau ani e chuta sa hing lova churon pen chuak ve tharin atopa khwala chuan ron vor rep se ti ril ru in chua ma saka chu alo ni chuta po chuan tualwal zong a hne zo bik chuang lova an thom la athum hian athum chur ani ngot reng mai wal upa chuan ole karin lockdown vel in ni e khote hi zong an khote na hi alang tlat thina ma se thaza ti re nan chuan an tha ve via vania a han ti chuan tlangwal ho chu an lo ho luya
mi khwal tan song azam om du ngotang le chuta khaile zana reilo nan adot le ami tur te kharot pen cho ve nga ro I zo thuai teang han ti in tai te chu aron pen chuak zui ngala a palen ma wang chuan farzol buan chak sum khu ma chu wal upa chuan han ko chuakin midang buan tir ai chuan zo fel thuai chu tha in a riani chuta wal upa chuan sum khum han ching fel thuai te khai a han ti zui phei chu tlangwal ho loma atla ni turani zolbu chuata chuan zuangin an tum ol mai hloma an khek roi mai bok nen an thoma thangiange chuta an puan ven tlanga chuan han indom sakin sum khuma chuan na set mai hian a han mera walu pasoi ange chuan varthum tok chu atum kheramai walu pa in khaile ati zo ma chuan atang ngal lun maya ma se abe se angot chuan olsam takin tai te chu aphoi mai thei ta haulo an lo aw na sa in sum khuma ti in an aw rual duala chu chuan tan pe in thei paling ko vortum chuan han tang el tiang ma sela tai te chu a choi kang thei tlat lo tai te chu fa thing tang bok ang main a chang khau tlat to mai bok sia sum khuma chuan makati in a mel ena duap deuh tura alo ngai ang chu ani ta hau lo mai reife an in nor nu chuan thom ri beng cheng em kara a beng bula chuan tai te chuan khai o in ring ro a han ti sapa sum khuma po chu a in ringang mai le chutia mi khwal zok le khotere te tlangwal le ngalin in ring ro a han ti khang lang chu atlom la in a in ring na sakher mai eng ti kong zong ma in min phoi hau lawang ti ril ru ran chung chuan atang kho na sa hle maya tlangwal ho la in du tho zeta lo awin sum khum tang ro khai zolbu bangdeng dot khopin han vorte le ti in an lo aw thler duara chu ta le tai te chuan tan han la phutin alama chuan samte in a han hnuk na ya a choi kang zui talop mai ma se rei choi kang du lo chuan a ngat le thuaya adom na chu tha zui ngalin a thut na lampan tuma in herin pen ni a pen man or tia chuan sum khu matlom lalutuk khomu lo chuan a hnung lama tanga ron kwa thutin chiang zet mai chuan chuat lai thum dot khop chuan a ron bin ta thuaya mai le tai te ala alo in ring to lovin atlana teu kheramai ma se mi tuan rang chung chuanga ni na chu mang tangka in aring bil zonga atla tur chu a in herrem man hlawa a hnang tep chu ani e chu ta wal upa chuan ole a tok ri e han chol phot deu han ti in chak zok po a soi chuang haulo tai te mel mai chu anui sang maya ma se aril ru ero anui hau thunglo chutia tai te nui mel an han mu chuan azamin atlom ru hle tura anda aril ru ero an khelo chiang kher mai a thin rim to chuan anui sang zel tila an khelo chiang e matinani rei po chol lo chuan sum khuma chu thasa jek zok taka buan tuala chuan ron zuang lut le in avei kwal thau maya an tong kam la sum karte chiam an nei lo ne khwal satlia mai zong dim te chiam an ngai ran love vor ek tuar mai tur an ti long thom po chu azoi haulo sai hing lo vale tum thanga po chuan chu thian pa in dim doi angai ran lovani chu lo ti ve pokin tai te nui sang mela chuan engki man chiar thiam tlat chuta tai te po chu tho chuak vele in buan tual chu adai lut vele ta tlangwal thom rap thak khopari hul kara chuan an puan ven tlanga an han indom sakta ka chuan wal upa chuan khaile tan ru le a han ti zui zata
sum khu ma po chuan a theina le a tha zong zong som khomin bobel deng dot khopa vor ngei tum chuan a in pet ru na sangang mai tai te po chuan tu na zong an ril ruput mang chu ten omati em awangin dim le tha der reng tum hau lo chuan a chau hun po nga khotlai reng a tum hau lo chu ta le sum khu man thei paling ko thapui ron tho lai ngei mai chuan han phoi kang vokin bobel lam hoya in siam rem ngal satin a han vornol mai chu arangin a vor dim lem lo boka bobel vata uri chor thom le ek thot thom chu auri hul kara po chuan a riat thei hial mai tlangwal ho thom po chu adai ngal duk maya sum khu ma chu an bor ngal luya tai tia ero a thian te bula chuan thun mun rem zui vele ngalin chu tia sum khu ma an boy som lai chuan thoma ri le alai thina chu ta le mi panga vel hi ron thok phei thutin tai te chu an ron bo chil ngal thut mai tai te po chuan a ron bo tu te chu lo nam kiang ngal dorin rang set chuan a tho chuak ngala engma soyero atum haulo chu vele patling ho chu ron pen chuak ve ngal thuain e khai in beng dai to khatiang tura ni ngai lo ve ron ti in banan ron phar thuaya sai hing lo wale tum thanga te po lo in lek phek ve ngal zatin tongero an tong haulo chung tangwal ho po chu tia patling meu an ron in rol ta ka chuan chet la zui big lovin in ring set chuan tai te pathum chu an ma chon ran maya wal upa chu ron in rol zuin ole zakham atoke tolkir to ro ron ti in anni po chu an tolkir ta ngala chu ta wal upa chuan ole khatiang taka in vor kha kala hrengai lo in buan zong thiang ani ma se chin to kero aom a han tiram maka tai te chuan adik khop mai khwal buan po chin tok aom ngai e khote le lianin enge om zia anei le kan chun zom zel don nge in du tok don nge ni kan in vorzan khua zak don em ni han ti in azam hau lo ti chu amit meng le a mela chuan an mu chiang hlom kher mai zakhama khan aron borok mai khania ma serero aron kualo chiangin taite an alo man awang khan a tha kha zoi ngala akwa na po tangzui ngam hlek lo khan taite khan alo nor son ngal dor khania chakle thei alo in ti thin veine taite thaero awa ne lo ngai vele ma se alanga zong laule tolni tum haulo khan taite te kha ama chon veran mai khania patling ho kha lo in rol lo se zong an ngam kherin aring lovani chu ta wal upa chuan nawa i tong kha phim khur deu ro nang ni pathum lek tan chuan kan tha hnem lu deu ma mang mai central chunga han ti le in tai te chu tong chua chak hle ma se aya upa ten chu tia an han ti ta ka chuan a tong chuak ta em lova sum khu ma po chu an boi pui fe nu chuan ron tho chuak vele to in ameng pe tlat lovero an hlau thong deu chuan bol pu an ko tir nge nge a wal upa chuan an buan chak dang chu han buan tir le ala du cheu maya chu tia khote tlang wal la ka tlom ngot chu za thla ka ti in sum khu ma aya chak an ti thin suakala alo phi sek mai pong net wal upa chuan ole in thun muna thuvek ro kan khwal wal hi chak tok a in ti poka suaka kharon pen chuak ro se han ti thatin suaka po chu aron pen chuak rang kher mai palian dum hlur mai le mai ser do mai hi ania alian thangang mai le tai te ai po chuan asang zoka a taksa ero a cheng mup mai thunga ari po arit ngot ta ve ang le chu tiang han choi kang tur chuan tu pa kong tha ma in atin longe an ti hial thin reng ani
tai te po chuan a thut mun lampan buai to lo chuan buan tua lampan chuan a pen chuak nga la tuma an thut mun a thu thei reng an om to lo sum khu ma po chu a thian te panga vel chuan buai puin bol pu chu an lo troi oma midang hovero in buan lam chu an hoi lo thei tlat lo chu ta le suak ale tai te an han in ma chon chia zo an pum ruwa a in thlawin chu tiang song an in ma chon tir viau ngai lo ti hial tur hi ani tai te po chuan suak a chu lian a ti in chu tiang taka palian chu a mu po ala hre hau lova an puan ven tlanga an han in dom sak po chu suak a chuan a tham nget kheramai ma se tai te chu chete ma in azam ei lo chu ta wal upa chuan khaile tan ru le a han ti chu le tlangwal ho chu an au hal dur maya suaka leisilo van silo khan khai zan khua thakro porzet zet chuan an ron lung maya an nui tlor mai pok ne ma se suakan tai te phoi han tum chu a phoi thei tlat lo a han tan ngial po a phoi thei tlat lo mai chu makati in a han koi nai don la in fa thing khoro ang tlatin tai te chu a khau tlat mai pok ne suaka po chuan makati ve ngang to mai a ma chuak to a koi nai thei lo reng ala tong lova rei fe a han be ngial po chuan tai te chu phoirem chang turin a koi nai thei tlat si lo chu ta le alo en tu te be sei lo le arin ngai na reng po an hriat lovin an buan chak chuan tolol suaka chu thok le khata akang ta vok mai le chuat pui ta zau duai mai a chuan thum dot le chuat pui suzuk khop chuan atla thum ta dup mai engtin nge akan thei engtin nge a phoi zo reng tin an mit nge po chu an ring hlel hial mai ni atlak na la asang bok ne amala arit thamina a in veng man lo chiang bok sia a nang ti chu aron tho chok mai thei tlat lo tlangwal ho chuan an han bor lai laya han kai thovin a hnung zanga chuan an han chumri dota ma se kar lova aron thovele thei ta thuaya chol po chol rei lo chuan in ma chon sui le ngalin chuta an han in beile chu a hmala ka chuan suaka tha chu a zuai chiang kheramai rei pon in norman lo chiang em mai hian a hma a sanga tang chuan chuat pui ri tuar khop chuan suaka chu atla thum le ta dup mai le chuta zet zong han tho chuak mai thei zia zang ani to lo adara so na chu apela ni ti riat zet mai hian a ko ki a chuan aron pong chuak pur maya bol pulo omrem chang chuan han boi pui ngal sungin amala apalian thambok ne han boi pui vel po chu a ol sam lo kheramai ma se midang pui na zara engtin tin emo chuan a met rem thei rama walu pala a he a hilin midang han ko chuale po atlom thak zual ting donin a ria chutia an boi den chen chuan tunge chaka chak lo zok ti po soi to lo chuan an top tangota an boi te a han re fel deu ta ka chuan ole mudzai rel tong o tin mudna an siam zui ta sanga atuk zinga tai te ten zol buk an han chua san meu chuan enge moza an lo tho chuak to an ni po an thlen in lampan chuan an kal zui ve ta ngala a hmania an endan nen chuan adana dang deuh chuan an ria an ni po an har nu po khan tho chuak du mai lovin an mului ve deuh ngatani an thlen in thewa an ho nu chuan tu thuan po an lo pe deuh vek to vasan lak lai ania lang a fe an ni hloma wangin an tu chuak po a ma hlom hle ani dengi naw rol thar chuan an lo chu ama te chuan lo wat ve in eng tham ala wat lova tu thuan an bar lai chuan tai te chuan ralwan
voin chu karon fe pui ve ang cheo a han tia ma se van si ki chuan in thla rung tak chuan a khai angai lo ve awan zo ve mai don alom alo ti ngal wata tai te chuan ni phei zong ani nge yang ma se ina tom reng hi kanin zong takania hanwa harte po acha komzo kalomo ati deu tlatta ka chuan an hnial thui du ta big lova acho tur chu an fun ke ve ta soka tu thuan te an bar kham fel nu chuan ralwana nen chuan an in zui chuak ta nak naka a thian te po chu an ron chuak ve to hloma an thlen in te theu pui tur chuan an liam ta dia dia rei lova vanzi ki te lo tur chu thlengin ralwana chuan rai mun tiat em po alo la fat lova ram tang ngai lo ti taka na thola zirtir tu le kai huai tu om ta lo chu a thiam te chiam lo ti po anu ma atang chuan tai te chuan a rengal maya chu ta tai te chuan ole bung ngal mayang o han tin an lo pom chin la azau lem lo boka tai te chuan lo wa dan te chu han hilin chu ta le tai te a han tang ta tak tak mai chu le awa thukin adel tur chu tlan chiat sanin ralwana chuan awat ve man meu lo chu ani bere tlan chereng rengin a man hlela chu tiang em alo wa chak chu ala mulovin makati lutuk chuan alo thlir le veng vek mai thina tai te chu han nui hak hakin soloma son lo wa bung mai ta che in ti palte po a hlome a han ti ta ka chuan thuoi takin ralwana po chu a in son ta ngala an bul nai ho te po chuan an thoma that em awang chuan an ron en le thup mai thina choma zet an han wa ta ka phei chuan ralwana te lo pom chin chu an zo ta der mai ralwana chuan makati in alom boxi ama chau chuan han wat ngat se zong ni tamala wat ngei don ti la a chiang reng mai ne a thiam ang tok tok chuan lom thu an soi ve boka ma se tai te chuan khai chu tiang soi ngai reng reng lo alo ti san maya cho nulama chuan cho te han fakin an ho sui ta ngala kalkonga chuan tai te chuan nangma in I ho nga mangem a han ti chuan ralwana chuan nga mele lau tura om ran hlei nem a lo ti wata tai te chuan ani chuan a that chu lo han ho ta la in ramwal chung hi anom mel e maya kan va kwal mai maya nge ti in an pia lama chuan a peng sui ta ngala ole bungza le som pasari na chu tikhan alo top le ta bungza le som pariat na min lo ngai thak sak le theu don nia